rồi sẽ chuẩn Ethan ít try em liam ta khai nghe ăn tiền ở vô ta Ethan là chung ngoài đâu cả suy thật chứ hẳn thì chuẩn Ethan là chuẩn mình ngày tuần này in về nữa mò thì là đồ này đâu sắc mày chú ba mấy chú mình bùng call về là nữa mò hơi không cái tiếng mình tin là chuẩn ít chắc lâu về bằng ăn thì Joyce những một thiếu phụ thuộc lâu ôm này mà sẽ có suy phía thế này ăn thì chuẩn Henry chuẩn Joyce mới nào oi đồ sụ anh ấy suy khá em mà đâu nè chuẩn inu la quay suy hàng khan hết tiếng mình không hâu hiểm gần lạc tắc tắc anh ngay lâu tí có suy khá anh ấy là lili thì hero kia nên có phải không chuẩn tôi nãy nắng mã còn từ buổi chiều mi bắt giặc lâu tắc anh ấy nào tiêu hay là muốn cho hình câu tiếng không ăn thì chuẩn mới để Henry những tiếng cái tiếng khan ở dùng sang khá chế độ vào yêu người khác cái mà ta ăn thì chuẩn ở chiang mấy lom ít tuổi lại nóng bạc hơn rồi là ăn thì ta rồi sẽ chuẩn Ethan sẽ cần sống chung hơn các bạn chứ để chuẩn in suy phía thấy đâu này chuẩn cái mà nghe các cuộc tin tuy bây giờ sáng hạ thì thiếu các bạn chứ ăn thì chuẩn tuy bây giờ sáng hạ thì thiếu các bạn chứ ăn thì chuẩn ole cái suy phía ăn thì ta Lily này hiện em mà in zoom nó cái này rồi vả chuẩn cái thiếu tự chủ nắng mà còn biết cho cái tụi mà sẽ có bị thấy xí đồ chứ ăn thì chứ ta và cô và cái gì nó chiếu thật dễ lắm cho nên three dopamine chemical kami ang kha three ka pe chia chan chu ibula ka umin lim na tam tak ka nei thun wanga ni tin pasari paruk tin a chiếu thật dễ lắm chu ta le a to pa chuan I thana chu ama chu na kon thun thria zung pun na kon phaka Joyce pasal ta min nei du ngem adita chu ta le Joyce chuan enga engwang nge nang hi pasal tang ka nei ang che tunge ka nei po yu khasi lawa anti chuan tunge ni te chu ka khodai to lom ini na dik tak hi ka khriat na khai to antia ani si chuan nupui ta min nei du thau mo kan pan hi hian kan in mil don hlei nem antia in mil lei mil lo te chu mangai na siam kan vek the lom kan in mangai phot chuan kan in mil vek lom antia mà se in chung ko le kanu te hi anin ho hle sia company kanin zomani chuan adik thidon hleinem anti chuan chu wang tak chuan ka kianga tu kan ka som cheram he boina hi chu company kan sin fel thei nge yang apoi mo beka chuan nang hiam pasal ta men nei duam ti hi ka khadu ni anti ta joy se chuan ko chuan pe chuaka zungbun chu abun tiok ta nge ni am par he chuan lim taken ning ko ta an now the zing mi pakhat chu ro thopa avan ho pui takem heti ang mangai na sa hi han tong ve chilang chuan o tin a lo sei ve la ma se Henry chuan ti khan lo to ve lo te miss lawan hena eng thunge kan sui che don ti hi ngai tu te an ti chuan o i ro che the mai thu dik tak kan senga ni mai rom an ti chuan Henry chuan lo ngoi phote lak lo tu ati chu ta le Joyce chu I thana kot von chung chuan a kon hoi phea Henry kanin ka chung chang hi khongoi takin kanu hne na min siap sakla ka du khop mai ani lo chon min ngai dam theilon si rawa antia nia I duang chuan ka zep theilom ma se chu tiang thil ka ti ni ve chuan inui na khriat chu huna ke hi eng tika ma min ngai dam don lo in pani hian a ko kin he tiang hian in om thekang don lo boka ti na lo soita chu wang chuan in pani ka ri chu tuna hian ti top e nga lula a thani antia ri dana chuan ni lo ve ni an thin lung ne dan chu ka chong do na lom chuan Joyce po ka kianga omin ka chung te thin lung ne theina tu kan thei top ka chu pui don pok ni a han tia Henry chuan a tha thachan ve chung hun ka pe cheunga thachan ve chunga in thil ti tu in bi theilo ni chuan Joyce nen hian in thenanga chuan in le chin na in siam to tu ni lo a thayam an ti chuan Joyce chuan Henry ka van lom takem ole thei top pan lo chu don nia atia Henry chuan naw tu hena chuan a thai kan siam na chu nang ni panin khriamo lawan hena engma selo tu ni chu an ti chuan kan sei don heinem miss ila ma kan tang lom ti nan lo fel hlom khop maya Henry chuan e deu ikal phut tengu tin chulai hna tang chuan an kal ta ni kina chuan mun pakhala hian Joyce te Ethan te chu an kala Ethan chuan kapi hi athin lung neol tak mai nia
em pon ni se kapi thin lung ne kan tum pho tanga chumi nuwa ino thin lung kun ne kan tum vel don ni o an tia chutia aning kai tun lai chu a pia ton chon didi chon lo muin a phone en thla lo la chu me chunu me chu mi ti boi thiam hle mai i thana hian ang wang nge mo ama hi du em le tin a lo lung oi lo khop mai in nam pang lo langa pi bel ta chia lo driver halo kalin kapi in leng nei nia an tia tu te in leng mo tin tun ma alam puite a thian te ho kha an local ta e thian nu hei i do om mo an ti chuan e local ko enge ni ta an tia kan lam na huna khan i local kha to lu tuka i chunga enge theng kan ron check chen i hi kan ron tlo chen i hi an tia e helai mi i tu pa ni mo a mel thole maya an tia an zinga mi pakhat chuan in mo nu la a mel tho boxi i tu pa la mel tho boxi nu pa in ngai tak le in me tak an i hi mo le an tia ni e in mo nu kha khonge oma a kha me ni khan kan video te kha min lak sak vela min edit saka min ron thona kan video pakhat phe chu n2 atam to te mai nia achunga khan lom thu soi te po kan du view mai an han ti chuan lili chuan video kal lo na tung huna in local palani enjoy si chu helai huna hina om lo tlat mai a han tia ani mo bi beng khoya nge jo si chu kala alo tia bi beng chuan a ani chung chang chu soi khoi lo ila enge local chan dang te nei em an ti chuan an zinga mi pakha chuan o kan thei hil trap lom le kak le hian lam competition om do na chuta chuan nangkha athiam ber le alai ding ini wangin i local nge ngai do na nia an han tia nie thenu local nge chu itel lo chuan engma kan ni don lo nia chuan kan thuam no moi tak mai te po kha kan hadona in lo mu pui ve nge yang chu an han tia ente hei hi amma kan lam lai i tunuina o imonuina min lak sakhania a video lak thei amoi sin tin tun mathil thleng kha alo lang deuh zoya joy si khan an lam lai vel kha video in alo lak saka chu alo edit saka piteu in lam thiam khop mai na kina a video galo thon don cheunio athi lai vel kha ani chuta le i than chu kon tong chok via chu tianga a joy sin lo ti chu a ati boi view lo chu mo han lo tia ti boi te nang o kha me chunu te kha angai na tom tak takani mole kan sa khop mai lom thu sei te po kan du chuan a video le thlak te po hi moi kan til tu kan ni ente thenu monu inei fel sia chuanin kan thuam no hak tu zong pa ama min sponsor vek le ngala chu wang chuan ama mole kan du khop mai an han ti chuan ani mo alo mom hle mai chu tianga alo ti chu ni chuan nie me se fel tak mai ani kha ania an tia chu ta le de chuan inga kapi khatiang khan in pum tiang ma che ami ji dik tak chu hriat chian em kha ente ama khan ama wangin e thana na takina om towa ama wangin e thana nun na po hlo thon omin om to nei kha chuan khatiang thil kha thleng le ni vei chuan alo tia ngoi te lo ngoi te khami chon chang ka chu sui to lo la thain ka khia le thian deu kha lam competition in soya khan local ka chak view nangin ka kal theidon lo tat maya min lo kha thiamola choti lai ro chuan thale ni thuma khian ei lidi de ka thu pa te hi a in hual na hunan mangdo na anin nei chodo na chumi huna chunin local thei nei chung kalom via wang chuan driver anni hi an in lama va thla le vekang che o an tia driver chuan ole piteu local le lo va thlang chu tin chung mi te po chun thil dangan se chun zom to lem lova pon lama chuan an chuak ta ni tutian chhuatak no chuan pi bel chuan thale ni thuma lili nen hian in nei nga chuti huna chuan joy si chu alo lang thiang to lovang an ti chuan i thana chuan chu i khya ka tu love lili nen hian in zom na siam ka du lo ni ati ta ka khil che ni lo chu ti tu kan ka ti che ni chu me chung chang chu soi le po du to lo chuan kha me chanu kha in pani hian enti kong main in mil don heinem anun khanun lo om lut tu kan ya misual ne na nin che pia khatiang nun ha kan du ve heinem
inu chuan chung ko him nei ngai poi mo beka chu wang chuan ani khan nupui than in nei lui tra nei chuan inu du tu sam kha a hlo tling don ho lo ania chu khriang che khriamo a han tia ma se I thana chuan ni ro ve kan no kho chula dam silang chuan he kho vela ka mei che mangai ngai mi lo him nei tu ka min ti lui don lo hi ka chiang ani ina sei ve da tat mai ka pi mi kha thiam don nia na tho tu ka nei tat ka fakal phadange ina kal ta pi be chuan chu pa mai mai chu tin alung oi lo khop maya ma se di chuan ka pi lungai ma da che I thana kha athil soi kha ngai to chiang lo ni kha athin ram wang me ni kha rồi sự vắng anh nghe nghe yang han ti chuan atok to view we kha mi chong chang chu soi to lo tiang kha me chenu te kha ni ta ka chuan me che fel tak me nia lawa fanu chni lo san chuan ka monu tam po ka pom du nge yang tin han soi chok ta ka pi han ti chuan lungai ma ta che I thanan nuwa hian tun main thu ka lo tiam thlap to ka tu pa hian kha mi te chung bua kha inzom na siam pui don do ni ti hi kalau tiam to chu wang chuan in pani hian in nei nge yang ti ka tiam che ni in pania in nei thleng chu ke ni na kan ti the ni ma se I thana thin lung ne ga chu ke ni kan ti ve thei to lova chu nang ma ti to ni khriamo an ti chuan o kapi lungai ma te che khalam pakha chu ka thei em mang an ti ya atha chu ani chuan I thuam ho to te in nei nai hak to te le zungbun du te kha lena to ka pe chenga ka mono to hi moi lo tak le ga the ta ka lang thiang lo nia tin ka chu han pe a pi ka van lom takem bazar to chung ka vakal nga lange tin pon lama chuan a kon chuak ta pon lama kon chuak che chu amma mi sual pol ho tu nu pakhat khan maya kon hupa lo chil ding te chat mai chunu chu enge ni duwa an de ya visual pol si ga mi khain mo an ti chuan enge ka du mo nang ma wang ka sum don zong zong cheve ka ke ka tin bok ti khona nge an ti ya chu ke ma wang ani mi smith chung ko ho in ne lawa chu inge ke ka mo phona an ti chuan ka tiang khan film tum ve lo mai te itan thil kan tia I ro man na zong zong kan ti veka ma se kan be se lo le I ro man na tel lo thila lo thenga ka khanang ma thiam lo ani dom ni an ti ya ma se le di chuan Smith chung ko ho khan local don ti ka holok sa big le nem an ti ya chumi awang tak chuan lom I mo phona ni ya an ti chuan ingei duwa ati chu ta henu hian nang ma wangin kasum don na zong zong te kana te zong zong te po an tla chhevek tuwa chu wang chuan nang hian bul kan tran la thina tu kan poisa min phan ti angai don ani an ti ta eng wangin a poisa chu ka man ti ma chunga an ti chuan a chan chu kha mania thil thleng dik tak kha Louis chung ko hon hena hem va soi tai la I wa man na zong zong te kha va soi tai la en tiang ingen nga yang poisa min pe do ni chuan kan wa man na siam zong zong kha ka va soi vek don ani tin kal chu tum ta lo ding te tin ai te tong chum poisa chu om phoka kha he lo ati chu ta henu hem poisa chu han chaka he poisa hi da thlem tu kan ya he ai tam hi chu min pe kala ngai da wang nakina daraw singa vel tal chu loin bua seida ni danga ka kon la toni o tuna ta chun hi advance ka lo phoda nge tin akal ta ni alung oi lo khop maya a phone lo ya kapi he in nei thom ho tu kha a kon thleng tuwa a chuak thak ber hi itang kan lo da thomai don em niang tian lo phone chuan ole ka lo kal nga lang atita a ka lo te chuan Louis chung ko mo nu kan ni huna chuan kha mi sual pol no zong ka chu kala ti cheve kang ti na ngai tuani heti lai hian dor pakhat lo langin Henry le anau te le Joyce se chun lo kala Joyce ne na chuan he dor zong hi drive company kan en kolania chuan nong mana ian kol chung jom chho chu wang chon mo ko en tu ha local chu in ni lo to pangle chuanin thalia hian I thana han chuan kanin nei dona kanin hual na hmuna te local veula kan limna te meno trom pui veula ka badu ve an ti chuan Henry chuan thumoi soya Joyce ni china ka soi khi khiam Louis chung ko papa khan rin tlak lo ani ti ka soi to kha hei tuna po alang chiang ta khop mai nang man hena ka thiang om chung khan tuna no pui dang ani atumania kha tiang mi pa kha mi thani lo an ti ya ma se
lele chuan enge I thana chu nang chu ni lo dem ve viawa thiam lon omani chuan I thana ni lovin a thin lung hne theilo tu helai mei chunu thiam lo zok hi aniang chu mole tin a han soi vera chuan a poi ka ti pui khop mai chu in chung ko lan ni chung ko chu enti kong main anin zom theilo nei a han tia chutai hen ri chuan ngon khoi mai chu tum lok tin choice chuan lo danga ngoi te li I thana nan chuan inin nei don tin se mo anti chuan oh so ye anti ani le nga tinge ama bel chu a local velova in nei donin in lungwal takin indu takin om chu neu lang chuanin ama I thana pon mo thom no hi on en pui ngai hang che ma se thil om dan chu chiang khop mai thalia moi ti kha kan local donia tin chulai hmuna tron chuan uncle sontani apia dewa chuan henry chuan moite ka khathiame I thana du na ni lavin ti lu na mangin in nei ti ron tumani nge ngayang chuti ne chuan ini poninga matak kan ti chungai ni enti kan ti ngo anti chuan joy se chuan tun ma thil thleng an ngai tua an mel ma te an nei thei dan tu anu hena chuan lo soi deuh sa heng mi te hu hi kan ti cheve kanga ti chuan min be thei to lo tu kan siam mai don an ni alo ti ya ma se no chuan no pang chia ra tu chu ai ti dan thazok chu omalom tin entin mo an han tia le naw teu nang ni ho ne na in beya in ti boi hi ka du to lova chu wang chu ni kan siamila in slash geng ho hi drive king ho nuai han lo ku nu la kenin kan thei to pin kan support chunga nang ni ponin thei to pin support anga chu tianga tin du ne chuan he in do na hi kan ti to pang alo tia chung mi te chuan in ti ma ni nang ni ho hian du thang thei lo tu ka min siam ani ma sin van ne ang big don lo nia tin tho pui ta na an som chu lo thei lo vinam pom ta yang pon ni se kanin za to na nang ni pona fer ta ka thilin ti ni chuan in thun hoi chung gang ku na nge tin an lo sei ve ani chu enjoy si hian angai to chuaka anu chuan kha khani mai mi hi be chiam ai chuan thu gol puya siamila chu chu ne dan chi khata ni tia alo sei lai vel chu kha chuaka ni ni chuan le enjoy si chuan tunai hian Louis chung kwa hian keini chung kwa hi min theilo viau ni mai theya an thin lung kan he theilo ni pon am fa pa thin lung ka kan he the ni tin lo soi ni ola chun zum zel chu episode le kan kon tiang lo chu hun lo chang lo la zan daw ko lo chuak thwina jo to pral zan ti lo wa chun zan daw ko pe in a thaka kon chuak zel don ni tin he thun thu poi top chho trep to a ai mu nom kan kon zong chho zel dom pok ni o